Zitarem channel la kalau lom le che kum sang khat zakwa sombiat pasari ni in grier te chung kwa che na in lian takaron langa nu ber ke thini chuan an pangpara lawen kol me ka afanu joy chu ron kalin pangpar chu a pe a barbie nen in khwal telemin tea party nei nan a mang thina ni anum puinu rebecca chuan afanu te pani violet le ivy te chu in chunglama in fiam ve turin a shila joy room a chuan violet chuan kan lo tel ve theng ematia joy chuan tea party a chuan lo som ve in ivy ero a phute chiam lo thung heti la hian an pool fai tu chu ina chuan non lutin rebecca nen chuan du tho takin anin fopa pa ber ivan a chu ma takaron hoin ivin alo mukiawa in chunga ron lutin an nu akau ngala ma se ke thini chu huana alo ma wangin alo hre thei tlat lo chumi hnu chuan ruma thoma hrezuya awa hon nak chuan rebecca le an pool fai tu che sol lai chu a phok chiang hle ivan a chuan chu pa chu kut thla ka tuma ma se alo hnik le chor mai moi lo taka an lo che ta wang chuan rebecca chu ivan a chuan a hau ngala an thom hria in ke thini po ina chuan ron lut ve ngal an thil soi tam zok a hre ke thini le rebecca chu in hial ve le in rebecca chuan in pa hi nangain katilom thiam zok anti vela ke thini chu saphatin rebecca le fa te chu chuak ngal turin atia heti lai hian no pangho chuan anin hau thom chu an lo ngai thla thapa ivy in kan chuak le don tani hi alo ti sapa rebecca le afa te chu in siam ngal sok sokin taxi an kova an kal main join violet in hena a barbingai nat ber chu peya lekha kalo thon thi nang che o ti na in mang tha ta ni kumsom pakhat lai liam hnu chuan violet kha nulam mel thatak alo ni to a ger te chung kwa ina aron let le in kongka akik kara an chia lo mrs b in ron honsak joy nen chuan kum tam tak nuwa anin hmule chu an hlim dun hle anin kwa ngal vong ivana joy le violet te chuan zanria an kil tlanga nu ber ke thini kha alo boral toni violet te chuan an khwa part time na thok pa in junior college join na tum thua soya ivana chuan fiam thuin kumsom ni kan tlin to hi chuan kan hring nuna harsat na kan tok ve thina nia atia violet te chuan kumriat mi ani layang em kha chuan a hriam lo ini na tangin min hnot chuak ani kha alo ti ve thung ivan chu angoi ngal maka joy chu loin rol vatin in lo tur a mu ma chu anina chuan om ve ri turina soma athil soilai chu pot chatin ivan chuan joy chu a be sang hala violet om ve chu arem ti ve chi alawatin ni ma se joy chuan apa chu nialin athu soi chu apom pui taringot mai ni violet chuan ke thini room hlui chu changin atet laya a barbie don medelini chu lain kathutiam chu ka hlene ina ka hroi holeng chekati kha ati sapa chumi zan chuan zu in pa in anno panlai hun te kha an soi duna violetin achanchina hanjo chuan bial panghet tak maikala anai thule fawanga innei an tum thu joy chuan a hrila carlia alo kaldona kain mel hria tirang cheu ti bok joy vek chuan anu ke thini chungchang soi le in ivan hian a boral me chu atur thiam lo ema an room po hi angai in ala dani atuka chuan ivan chu office kalina chuaka tennis practice a chhuwa dona wangin joy chuan violet chu azong roya ma se alo biruk sanreng mai violet ama om hnu chuan joy room a chuan lut ruin boxa le khathon te chu chiarin a thian te chanchin a hriat bel trawa mrs b lo lut thutin khum phena abiru man kar khat liam hnu chuan michael chu ron kalin dokan kilin joy nen chuan an hlim dun le ivanan school chanchin a hanjo chuan join a lo pot chat wata michael chuan zana party a chak to zia a soi ru zeu zana chuan joy thian te chu ron kal khomin violet chu ama in a thukara a thian ten an lo fiam ring awang chuan
Joy chu ein thiam lo hle Violet chu tho chuakin a hna a akal a hun to thu a soya akal san hnu chuan Joy in a thian te chu a khak dewa ma se enga man ngai lo Violet chu zana part time a na thok tur chuan a in chei meka a beka handcuff khungin na danglam tak a thok ti chu a chiang ani tukvela tang chuan Joy te thian ho hlim em chu a zu hmuwa a ei lo mel khop mei zanreya Joy na bial pa kha aruma hruai luta hun hlimom tak an hmang dun zui heti lai hian Violet chu a hno thona tang chuan a lo ho chia Joy te om dun lai chu a hmu chiang hle in chunga chhoin an tho mangai thlakara Joy chuan thun jom zel du lowin Michael chu alung oi zan lo room atanga alo chuak chu Violet in alo chang rana atak samoina nen alo thlem vel chuan adu lawa ma se Violet a zai em awang chuan an hial lei thei bik lo atuk zinga Violet nena Joy chuan a hma zana a thian ten an fiam awang khan ngai damadila Michael nen anin ti thiam lo thu a soi bok Violet chuan high school a kal lain a chezonga amol pho to thu a soi vea school a chol chan pha nge ni hemin hnu hian Violet chu pula sexy takin a cheng vela Ivan an lo hmu karin amit ala son hlei thei tlat lo chuti lai chuan Mrs. B in coffee a in tur chu kengin aron ti boya Violet chu Joy ruma arlut rule a Michael le khathona chiara damdoi arukin ati thin ti a the chuak tlaya Joy tennis partner Jamie ron kalin Joy chu chuak lo turin Violet chuan a lo ngena thian amamo thu te a soi luang hnu chuan Joy in kareidon lei hnem tin a chhuah san luya aruma alet le chuan Mrs. Bean khum alo thlep vela khum hnuaya da beka handcuff chu a hmuang ti hlawin a chhuatir ngala chumi hnuwa chuan zana asum don pui Larian aron kola in hmu an tumna hun le hmun chu an soidun mol Mrs. B khan an thu soi chu alo ngai thak kara Violetin a hna atanga aron ki le hnu chuan Joy le Jamie te chu ngor takin an lo practice tuna tournament ta telve atumani anin tur Violet chuan siam sakin zu apol ruwa Jamie ron lut thutin arin lo tak chuan aron pol bela anin hnu chuan Joy le Jamie chu an chat thlader mai Michael ron thlengin Joy chu ruma zon lu an tuma chuti lai chuan Violetin Michael chu a fop thut Ivan aron ho hnu chuan a fanuam na chu zota anom sam lo wangin ruma amu hin tin a chang hemi hnu hian Jamie chu aruma amut tira Michael le Violet chu in bifalin Michael chuan Joy om dan chu makati mema kar khat nuwa tennis tournament om to don wangani Violet chuan dot soin Joy hian riluhana tam takanea pasal nei ala du lo mei baka ilaka hian arinom lo watini Michael chuan thindim takin atan karin omve mema a hanti chuan Violetin panzan pon kabula nomi ti em kha alo tia Michael chuan min hnai to lawang che atia Violet chuan alu sanani chumi hnu chuan Violetin Ivan ruma e turava peya thiam taka chain ichak zong ti puitlini du chuan in sum reng su kopui nei to lova itan thil swal ni lo ativela aruma Violet chu mu turin a in bot saya handcuff chu Jamie ya chuan mangin akor chu a phel sak boka nai taka abula mutlai chuan Jamie chu thinnim takin ron har hlol mai Violet chuan Joy nen kan pathumin kan mu hawalom tin dota sila Jamie chu ranglu tukin atlan ho ngal hemi hnu hian Violet chu pula a chenga Michael abul loka omin alola ho reng lo Violetin ilola om reng ani mo anti chuan Michael chuan Joy nen kanin karchin fel turom wangani atia Violet chuan damloi rui thei chi ron lek chuakin hei hi tila izia me angan ti chuan Michael chuan abial nu wanga a ngei to thua sila
ma se a hnuah chuan a insum nei thei bik lo damdawi a ruih hnu chuan Violetin a taksa mawina hmangin a thlem le a chumi zan chuan an che sual dun ta ni Michael a chuan engmah sawi lo tura tiin a hawsana Violet chu nui deuh sakin Michael a kawr chu a hum rana atuka Mrs. B chu Violetin zana thawma nei deuh thina wangin anin hnial dewa Joy chu a pen tong ti zianan theitui a han pele a chuta Ivan a chu ron lut thutin damdawi bur kha a ron lek chhuaka Joy chu a bial pa then turin a hrit ngal Michael an a thutiam a hlen lo ani ti a hriat chuan a ril ruana em a Violet chuan damdawi ti ania a ngei thei tak tak to lo ani hi thei ngil deila itana thang tima se a thinlung tak chuan ha a har a ti ni an ti lai chuan Michael a motor dingri an hria Violet chuan ka zuk biange ti le tho a ruala kongka a hon hnu chuan zan hmasa an hun man dan te kha a soi chuak vela Michael a chuan engthil ma a thleng lo ti na hril Join damdawi a rui le ti nangma wangin a hria ani a ti le a Violet chuan a kawr peletin ina a luhsan Join tukvera tangin a lo thli renga Violet chuan tuna pok han rui a nei ti ka hriat thei hnil tawro atia hemi hnu hian Join chauka pangpar hmuin Michael a lo thon emaw tia a lo lawm hman hle ma se Mrs. B in Ivan a bia luthar Gwynita turani ti a ron hril hun nei tak hnua apan kopui nei le tur chu an lom dun lu hle a an thil zoi zong zong chu Violetin a lo hrevek ani chumi hnu chuan Ivan a chu chhuak tur chuan a in siam mol mola Joy po tennis practice turin chhuah lo tum ve mek bok an pa fa in an chuak chia tia chuan phone lo ri in Violet chuan Mrs. B lo lak halin a thiante an ni thua soya Gwenny lo ni in Violet chu Joy emo atia ipa hne na kan office ni lo courthouse bula zok min lo lam ro se ti na ron chani hemi hnu hian Violet chuan korfual sen hain I tom theyang berin in cheya voice message atang chuan Gwenin courthouse kota Ivan a chu rei tak anga thuron soi an hnu loka Ivan a chu mood off takin a ron hoa zuwa ina Violet chu ron langin party na tanga aron ho che thu soya zuno chu adom pui ve ngal Violet chuan lampuya asoma zeile sexy taka alampui lai chuan Mrs. B chu pizza kengin aron lang thut in hlat deuh chuan an lo thu mana Mrs. B chuan enin Ivana chu chanchin bu I chhiar chuan tinge tar miti volo aron ti deuh hu Ivana mutura akal chuan Violet chuan pindana alo chang renga thiam taka thlemin Ivana po a in sum zo to big lo Violet chu Joy pa nen chuan an che sual vele ta atuka Joy chu tennis tournament khel tur chuan a chhuaka Michael a motor nen lo thleng che in biak adu thua soya Joy chuan cafe a kanin mudon nia ti na kalsan heti lai hian phone a lo ria Mrs. Bean an chan chuan Gwenny lo ni in voice message an hut chia zong zong Ivan an ahmulo ti Mrs. B chu a hrila Violet thil ti engkim a hre thiam ngal vek Mrs. B chuan Ivan a betura a kaldon chuan Violetin a lo danga hemi hnu hian Violet le Michael a chu in hmuin Michael a chuan ini na dik tak ka chui chuak vek to college a po I na mit lova I chung ta chanchin po ka hrevek a han ti chuan Violet chu a thinnim hle a chuan Michael a bok chuan engna nge zana I tho thin po ka hria in soi chhuasan lo ani chuan Joy ka hril vekang tuna muturin ka kaldon atitamea Violetin a thu choi chu enga ma ngai lovin Joy chu Scott nen an hmudei to alom an ti chuan Michael a chu man mo takin a in khal chhuak ve ngal Joy te na kalin kongka akik dot tota tuman an chan tak si lawa chuan tukvera tangin luta Violeti zana in zorna mipa ati lom na man nuwa chu muwa chuta
nunglama tangin aron vot chor mai Michael aron har chhuat chuan phur pe in alo om to a Violetin ivo zam thei chi kan lo ti pa in damdoi chuan a chiwa a overdose ngei thei nan ati ni hemi hnu lok hian Joy chu lungoi lo mel takin alo hoa an chak lo mei baka Michael aron in nan lo wang ani Violet chuan lo tong thlamuanin lungai reng su itan ka om rengalom ibial pan irilu alak pen wang vek ani kha anti vela ma se Joy chuan Violetin anu bing be abe ti a han hu chuan a saphata om na ngaya dale ngal tura tin boina neu kan tok reng bok nen min chua san me anga yang tin a hril boka Violet chu ruma alut le kan har san na to hi kan ching fel vek don ani tin a Barbie kha abe mol heti lai hian Joyin Michael a kor kha muwa aron to nge ani ti ringin Michael a mutur chuan a in khal chuak ngal hemi hnu lok hian Ivan aron hoa Gwenin aron kol chungchang a hriat lo awangin Violet chu a hawa Violet chuan ka thik em wang ani min hre thiam ro a han ti chuan Ivan a po in puangin Katrina ni lovin inu Rebecca izo khani ka thinlunga cham reng ka theinghil theilo chu inu nen in an tam tak in nei ni antia Violet chuan kan nuang khan ka kalsan velawang che tin du tho takin an fop zuya zana Joy chu beidong takin aron hoa Michael pa in non kolin afa pa tun thlenga aron holo thu soini apa chanchin zo tuma pintan kong khar awa han nak chuan Violetin zan lama mi pa ati lom thin danin Ivan anen an lo om dun chu niin Joy chu thinnim takin a chuak ngala Ivan a chuan in thiam lo nana satak nein Violet po chu chuak ve ngal turin atini Violet chuan kanuang khan ka chhuasan velawang chekati kha tin lo changa ma se Ivan a chuan I chuak nge ngai tin room chu alu san Ivan a pindana lu chuan a om zon chu aron na thuta tranpui tu biak tuma phone alak rualin karen aron thim zui Violet kan alo ti chhia ani Ivan a chuan kara phone om chu chaw tak chung chuan ajuk pana ma se athivek boxi a chawlu tuk chu amu hil zuya chuta Violet chu ron kalin mishing tana gas la omang chi chu ron ti luta Joy ron kir la in anin ron thim mup mai chu makti takina ena fuse box honga siam tumin a han en thla chu a bulloka Mrs. B ruang lo muzal chu a hmuwa hlau thong takin phone a chu ngal ma se in chunga phone zong chu alo thivek toni in chunga beidung taka chhovin la in play chu a hrezuya ruma lu chuan Violetin Michael a chiuna kha alo oma Violet ron langin Joy hne na chuan in chei turin alo tia a hlau em awang chuan a soyang chuan a ti ngal Violet chuan kan no pan layang khan tea party kan nei don ani an ti chuan Joyin Michael a omna an zota ma se chhang lovin nangang unaw nu ka nei hi ka van nei ngot mai tin thingpui in nawa peya turin na a tho hunna engma kan thriman lowang nget takin kanin vuananga heta hian kan mu hi hlen to don ani atita mai Joy chuan in nang taka langin Violet hmaya chuan a the thuta tlan chiat nga la tum ma se Violetin aron mana anin buan ta tia mai ni Joyin pindan chu aron chhuasan thei rama tran puitu a win in huai chukna chuan adinga Violetin aron bole chuta Violet chu stepa chuan atla trepa a 3 ora Joyin alo mana ma se 3 chu chata stepa chuan Violet chu lum thlain a thi pha ta ni Joy chu ruma alet le a in chunga chuan nei engma anei to lo ti hriain a thinnim thar thuta bungruwa te chu a vei dar rem ruma chumi hnu lok chuan ama a hring nun hmachon turin in atang chuan aron chuak ani